Ram huai in min ti der ziak tu adi zo sang lian a kol ni thil mak deuh mai chu ka in khawm tlem dewa ka tong trai khat dewa piang hian hlo na hi ka nei nga bik riau chela tha sang ram huai ti vel te hi ka hlawa thim te hi ka tri zual bik tlat zel thin kan pathian thu a po setana om zia chu kan hmuwa Yesu a po a thlem ngam hial ani kha tin hun dang dang a po kan hmuwa nuai ko chunga te vok ko chunga te po an lutin mihring ten ti buai thin ti kan hriat kha chu wangin ram huai hi a awm chiang ti a hriata a awm lo ti hi chu dawt ani tun tuma hian ram huai chungchanga ka thil ton ngei te le a taka tong tu ta soi nge ka hriat then khat kan ziak dawn te ang thil lo awm taka ni lova a tri bai awm hek lo ka soi le hriat atana ka duh tak zawk ka tho zia chan lai mu atan chuan ram huai a lo awm ngeya amai ro chu ring tu te tan chuan a hlo awm lem lo ani ti hiani tum khat chu dam lo na deuh mai hi kan neia fur lai ani awangin karen hi kan nei thalo em em maya hemi zan po hian zan dar som vel thleng chu kan nei ve a chu po chu thima a eng le a chu tiang reng reng chu ani chu tia dam lo na deuh hlek kan nei ta ka chuan nula tlangwal te chu thim hlima tang chuan kan menga an in chhunga nu le pa le tar chak lo zual an awma in chhunga leng lo thalai ho chu pawna te kan awma thingpui te a then an lum bawka an dam lo men pui chu a biak thei lowa eng tika nge cha thlak ang ti chu min kan dam lo men pui chu a biak thei lowa eng tika nge cha thlak ang ti chu mi tin ngai dan ania zana lo ria khuate nom lo boka wang chuan in chhunga leng lo thalai te chu an tin tan ta pheu phewa kan dam lo men pui ber la engma hrelovin a let reng ani rengota ti thei awm hek lo le ruah te ron tlak tak siar siara chuan in chhunga len lo chuan mut chuak bawk nen mahni khoma mutha dam chu thil chak awm takani renga chutia khuate an nom lo chho taka chuan zandar khat bor vela chuan thalai te chuan ho zo deuh ta diak maya ka kalpui keima aya upa mi pahnih te nen chuan in chhunga chuan kan thua karen awm lo bawk nen mombati eng hnuaiah chuan then awm pitar le putar taima zual te nen chuan kan ti ti a heti ani chuan eng em a ti lovanga kan tin ve tawh mai dawn en niang le ti in kei no kwang ber mut chuak chuan ka kalpui bulah chuan ka rota kan dam lo men pui chung te chuan za po dawn zo tawh lo chuan an lo phal lo na samaya tal chuan min men tlang pui thei hram ula kan va duh ve o an ti a chutin na chuti in keini po chumeng tlang tur chuan rel ru kan siam le ta a kan dam lo men pui me khi chung ko nu berani to a apate te in atanga pasal nei chuak ani hodang atanga pasal ron nei ani nge nge a hetianga adam lo awang hin an chung le khat te po anin cha khoma anu le apa te po an lo kala hemi zan hian a chen pui a pasal le chung te baka kual khuwa tang lo thleng hlim anuina awm puya apa chu chau dewa wangin apa te in lama alo wa ha chola pitar le putar ti ngai thlak pa chuan kil khata hian thu thleng lukhamin kan tuzala chutia kan ti lui chutia kan ti tui lai tak chuan kan dam lo men pui chu aron zual ta thut maya hei hi zandar ni bor vel ani hetia ron zual tak thuta chuan anu mangang chuan apa wa ko ro ti na tap chul maya ruah sur zual pui chu han to na in ala mi seng senga apa wa ko tur chuan keima lo chu kal tur dang an om si lova karen om lo bok nen apa ko tura keima kal chu ka hre ru dewa ma se alo thei si lova thim tham hnuaiah chuan torchlight eng thadeuh mai keng chuan ka tek chuak ta apa ri na ka va thlen chuan mombati hi lo lein chi eng ti tuk ver dar thlalang phe na tang chuan a hriat theia kongka ka kika apa chun harwang tak mai hian min lo chhona kongka te ron honga a zual deuh thu le anu mang angin om ve hrim hrim tura adu che awangin ka ron kala katia apa chuan thawmhnaw bel sok sok pa chuan kalo lamu hil bik lova in chan chin kalo ngai chang renga atia room danga mu apate te po chu kan thawma chuan an ron hara lova phei ula kan ron in siamanga kan ron phei ve ang an tia
apa in siam zo chuan damlo in lampan tur chuan in kan chhuah san ta a chutia in kan chhuah san chia chuan hmeichhe o lung run lutuk le run thlak tak mai hian tap chungin kan damlo men puya om tak lo thu chu a soya ka ngai dan chuan ka kal hlanin a lo bor alanga apa dom hlum man lawa kal tamai kha hrethiam lovin kan damlo men pui nu kha ron tlan pheyanga khatia in atanga kan chuak tur min hmu chia khan tual zola chuan a tap ta ni tura ka ngaya chutia thom kan hriat vele chuan kan man hmo ta em maya ka vakau damlo pa po chu a man hmo ta em mai boka ti chuan tual lai chu ka torchlight ken chuan ka en kuala anu chu hmu mai renga en kual ka nia thom lo chuan ania ka hriat ka en kual lai chuan tu ma reng mai chu ka hmu ta hau lo mai asir lam te kan en kual po chuan tu ma hmu tur an om lova tu ma hmu tur an om tak si lawa chuan apa chuan a fanu chu boral ta ti a chiang ta niang chu man hmo takin kana tum tamaya kein kaman beta man hmo ngai lo mihring kan nia kum hlun tur kan ni lova kan thianga midang pon ron thi zelang pathian rem ruat ania ti in tom bet chung chuan ka thiamang tok chuan ka hnema chutia in man bet chau chunga kal ti tlan ti tia kan om nu chuan damlo om nei in chu kan thleng phei don ta a in pakhat chau hian a dang to a chu vele apa chu atang na zual sawa en suit fai buka ka thla a alo watlan masata a hnunga ka zuya ka hlau ve deuh thaw wangin in chunga chuan thodeuh hal chung chuan ka luta damlo chu alo la thi ozong lo hi a hnekin a hma ai na lo har lo zawk chu lo ni in hi to hmu tum lutu ka lut midang puan lo om khom trai to anga an lo in siang sabuai ang chu ti ril rupu a lut ka nia alameng om chhun te chuan thut na ngai thawa chuan thata ka lo thu in an lo la ti hloma chutia damlo ber ni china pa ne na a o kan hriatina a thi thu a ron soi lo la thi si lo ti ka hriat rual che chuan lo na na men lo in ka thawa chuan bin man ta a ka khur ani deuh ber mai e chutia ka khur lai chuan ka bul hnaiami kamirin ber pakhat kaushana po rong bol tu tual chung upa ni bek bok chu ka hril ruta a ani chuan ngoi mai ro tu ma hna soi chuak su kha tiang kha upa tenan du wak lawania ti khan ngoi bo pui dai ro tia ti chuan midang hril lem talo chuan ka ngoi bo pui ve tamaya hetia ka thil ton nu hian kan veng mun hran thom ri wa hriat tur aom ta zau maya ei phei chu ka hriat nu kha chuan khoya ama hian ma ni hian ka om ngam lo hrim to a chhun po ni se midang bula lo chuan ka om ngam lo zana then oma ka len tak ngial po in min thla lo chuan ka hawngam lo hrim ani he thil hi tun thleng hian makala tia ka ngoi bo pui wang nuwa ka ran soi chuak ve ta chawani hemi ka ton nu hian thil mak deuin khami thla khan kan veng min ti buaya thom hriat hat turam chhun zom deuh zau ta rengani hemi tuma kan dam lo men pui po hi a hnu kar khat nuwa chuan a boral zui ta nge ani ram huai vom ziak tu john namte umal somate hi leilet neya phai phenga ramakal thin an nia ama soidan chuan sangkha zakwa somkwa panga october thlavel ni in soi phai phenga ram hi scholarship district a omani an leile thi amalani lawa wangin ri tenen po zan lama khar nema anin tlo ton fo thina sangkha zakwa somkwa panga october thla chuan an vai te tlo pa le el tal tur lak pa in ti in leile chu an kala emi tum hian a thian pa ne na kalan nia zana chuan an ri te thlama chuan a thian pa nen chuan an lenga an leilet in ri na hi lo in ri anga kar hlawak ani lowa len le lo na chin pong chu rian ring maya an holam chu an leilet thlen trepa chuan lung hian an kebula chuan aron voma an ding wanga an han ngai chang dewa an torchlight ken chuan an kiang vel chuan en kual vela ma se eng ma dang a thlen tak lawa chuan an kal le ta a an vai te chon lo mu hil to a an vai te in kianga hian kelin hi oma kel in an thlen don chuan tu emo om ti hriat tak hian kel te chu an rak deuh nau maya an thian dun chuan an luta an han ena ma se eng ma an muta si lawa
chutian han chuak le chia chu pusawm a chuan hnung zawk ah chuan a kala kelin kawngka chuak ve dawn chia tia chuan a hnung zangah chuan kel ek hlawm hian ridawp khawp hian a rawn vawm leh ta a phu chiang kher mai chuta thinrin chuan lungkut tum tia lawng hian kelin pawn atang chuan inchhung chu a vawm ve ta pawp mai a a lung vawm luh rual deuh thaw chuan a vawm luh ai lianmah chuan a awmah chuan a rawn deng zui ve leh ta nghal dawp mai a chuta thian pa chuan mihring a nih dawn lo hi tirawi kal zawk mai te ang a ti ta a pusawm a pawh chuan na a ti bawk nen kal mai chu tha ti ta a an thlam thlen hma zawng chu a rawn vawm tu chuan a vawm zui a mahse an mahni fulo deuh chiah chiah zelin a vawm a a chang chuan a vawm na lian thei khawp mai niin a sawi mak ve ang reng tak chu ani ramhuai leh keimah ziaktu David Ralte kumsang ni le pali khan ramhuai nen kan lo in tong fu ve lo maya eng te hi ka ngoi bo pui renga ma se ka han sei chuak ve nge zan kha chu ramhuai nen kan in buana thom ring deuh deuh te chuakin tuna ka sei zong po hian kala hlau hle a mingin engmah ni lo mai la councilor te kalo ni ve a setana hian min beina sa ve thin khawp mai March ni ruk zan chuan zan dang ang bokin em follow up chu kan bang har hle maya zan dar som pahnih vela chuan kan bang ve thei ta hrama chumi zan chuan zan dang ang lo tak maiin lo na hian min tham seng seng maya om po chu nuam lo hle mai le ngal ti chuan kan ban hnu chuan kan thlen in lampang pan chuan keimeng ka hota a ka ho konga chuan min zui tu ni om tak hian om reng maya a changin an phun ri sur sur maya amit sir hi chuan muthei vuai vuai hen ka in hria chutia in lampana ka ho mek lai chuan kong chhaka tang hian thil dum lian pui mai hi ron pawng chuak tul tul maya ka hlau ta hle maya chutia hlau taka ka en mek lai chuan keimah chu min ron bawm khat ta chuk chuk maya ka cha thei lo zui chu ani ta maya thei top chu a ka bei let pawh chuan ka hne thei ta reng reng lo maya a chak dan kha sei sian rual ani lo a rim chhia in a thang huam huam maya a rim a ang ka ti ber chu sakan ut rim le dum ui huam huam rim ang hi anam hle maya keimah chuan hne thei dawn lo ka in hriat awangin ring tak chuan pathian chu ka auta a mahse a hlau lo mani ti mai turin a huai sar tul tul maya ka hroka chuan a rek ta ngeng maya ka chaw che zo ti ti ta chu ani ber mai mahse ka bi dong trep tia chuan pathian in ka kauna te chu min ron ti hlo thlin sakta a reilo te a chuan a re chhun zom ta ani heng thil ram huain min ti chiat atum na liau liau ani a ring tu te chuan pathian nung kan nei ti hria in kan mang an topa chuan ama yaw zelang u ram huai rim hria in om ve to ka ringa a rim chiat dan hi atluk pui soi tu ka hremeu lowa a ang ka ti deuh ber ka ron ziak mai ani tlasang ziak tu VL rin fela zun khade tirte lanima sela ruwa tuya tam hle to a chumi tu po chuan ruwa tla deuh cher chera huwa chele a TV anin long chera chuan ka tu zala chuti lai chuan kom chak luka chuan patling mang ang au ruai ruai ka hreta phut maya ngai thak chian tumin pona ka tlan chuang ngal thuaya chu pa au na lampan chuan mi te pon lo tlan ve a ei po ka tlan ve ta ngal thuaya chutia chhun pachan lai taka patling rol to pa au ta vak vak mai chu tunge ni kan hria ani pala valai tak mai ani a hung zolin atlu fo thina hun engemawti atang khan khum betin adam lawa nupui fanau po nei lowin anu le pa bula a khosa ni kan han thlen po chuan ala che renga a hmel chu hmu anuam lo hle a a meng rang vak vaka a hmai chu ti soi kual vak vak mai bok sia a taksa chu a khong veka a khur dot dot boka a hmu lo na rei to a ka hai lek lek maya a mit khur chu tlaku ka a biang te chu lo ki hle maya a ban te po chu voin a chel thiak to mai ani ka hmu tir phei chuan ka chin de ur thei hialin ka hria nakina chuan a au chu a top thuta a khur dot dot po a zal ve ta
ma se a hnuk chat tur a lo ni reng mai a thi tur vel om dan chu ka mi thla a cham tlata a dam lo tran tir atanga a thla hrang an tih thin te pawh chu ka awi ve ta hle mai a adam lo tran tir atang to in a thla hrang ti in soi neu neu om tam to hle a thi tur om dan vel te chuan mi rap hle a rila fana a boral chuan oma tinuam lo rui thei ani dam lo che thei mi lowa amut reng lai te hian khoi khoi emo an hule nol nol thina a thi ni chawhmalama po hian kan venga po upo ve to tak chuan veng hran daya an kho har in lena a hmua a thom hnu ha ka soi chu chupa thom hnu hak chi alo ni a khung lu loka alo in bang nge nge ani mi hai mai mai ani ang an ti point a tang hle a orol pa ngai point a bia phak reng alom adam tonga akal ve ni tura ka ngai maya a ti tlat thunga khonom lo wang lai take mati mai turin ru atha suar suar reng maya zan bo ru po ati votin ati thim hle maya power supply mu mal lo lutuk nen chuan chhuah pawh cha kom lo duh hle mai ani thil kal chho vel danin a zir tlat to awangin ko har in kal ho pawh chu kit ruk riau na nein thil engem lo thleng mai tur kan be sei ru deuh thup hlom din a hriat a bo ruak chu a dai rui mai ani ko har in riak tur pawh karin ang nge in kan tam lo hle a ma se a in dem thei ngot lo mitin hian lo zawng chu kan nei vek ma se kan be sei lok ang chuan chumi zan chuan thil dang lam eng ma a thleng hau lo khwar in riak then khat chuan zan lai vela kom chhak vela vei vei ni awm takan hria a chumi chu a thole deuh hruk hruk thin ani tin an soya chu ringot pawh chuan veng chung chu a deng chuak rang hle mai a boral ta chung te chuan mu hil vek to a khwar in riak tlem te chu kan lameng ruk kara ama zana thawm an sei chu hriat ve ngei kan tum thlat ani zan lai dar som pahnih a pel velang tia chuan kom chhakah chuan kal ri khep khep chu kan hreta le kan in hril ru ser ser loma kan ngai thlat a thap mai a lungphu chu a suri dup dup to mai a chutah le kan lo ril ruk ang chin kal ri thlep thlep chuan kan ri kawngkhar chu a rawn pon ta tlat mai le kan in lukhup a puan kar atang chuan kan bih dek dek ngam cho ani kawngkhar kalna chu a tla ri tarak mai a muang chang chuan a in hawng chik ta them them mai a thabial zan tak ani a khua chu dur hle tho ma se thla eng dul rui chu a rawn in kap lut rui bawk a a khat tokin khawl chu a phe zuai zuai reng bawk a kawngkhar chu in hawng zau tial tial a kawngka chuan tu emaw chu a rawn ding dum tamuk mai a ren a awm lo awangin a thim hle a hmu fia har hle ani thla eng ri ruaiah chuan a thla chu a lang thei a amit pahnih chu a de thiang rual a hai kual duk duk a mi zon a nei ani nge yang a thaw khului luia a luah chuan ki ni awm tak pahnih hi a lor vun mai bawk a thla eng thlarah chuan a rap thlak hle mai a hei ngei hi setana an tih chu a nih dawn hi ka ti ril ru neuh neuh a ka thian pa chuan min rawn bek bawr ser ser a chu chu hria in kan lam chu a rawn thlek ta vung vung mai a kan thusei pawh kan tawp ngal chuta chilo chuan kan mu ta hle hle a chu thla hrang chuan thil dang en dek lo chuan min la rawn thlir vung vung mai a amit sen de thiang rual mai chu a rap thlak hle mai a rei ngial min thlek nu chuan pawn lama a chhuak leh ta a a kal ri chu kan ngai thla leh thap a kom chhakah chuan a vei ton ta sek mai a tumah zun zunga chhuak ngam kan awm lo a chhuak chung chungin kan ip lui thlata a hu haw chhuah mai te chu kan rel hial a boral ta chung te khum chu a rawn ri tek tek a in nei tupa chu a rawn tal ri sut sut a a rawn tho ta hlol mai a pawn lama pan ngala chu vele kan zui ve hmal ta sup sup loma thla hrang chu kan hmu ta ka rei le ni chin lawka kan thla hrang hmuh ngei mai kha an kawtah chuan kan hmu leh ta eng dang ni lovin an kel pui lo bawk chu ani chiang ngat mai an lan dan a in ang chiah chiah lawm le chutah zet chuan kan thaw huai loma kan in ena kan nui tat tat hlawma